khawvel pumpuya kalendar kan man lar ber hi Kristian hmasate thawhrah ani a aduan chhuah ol ai lo hle maya akal kong athui em ani tun tuma hian Kristian hmasaten kalendar rintlak ber mai an duan chhuah dan chanchin ngainom tak chu mihringin Hunbi chhiarna kan neih tran tir atanga chuin kan ngaithla dawn ani khoi hmuna po omila eng tong po mangila mi zong tan zinga nia chhuaka tlaya atla le thin hei hi Hunbi chhiarna ber ani a chuan kumsang tam liam ta khan kalendar a ron ring chuak ta ani ni khi Hunbi chhiarna atan in ngana tlak ni a adang lam velo kum tam po liam se a hun avong dik em mai ani chuti mek lain thla ero khi chuan a mel a thlak renga thladet atangin alian tela thlabial hnuwa ate le thin hemi chung hian ni chhuah le tlak chu voisom thum bor vel a man arsi te po khi wana khian an cherenga an virkuala an omna ngaya an let le thleng hian ni chhuah le tlak chu voiza thum somruk panga bor vel ani man ni le thla le arsi te chet vel dan chu mihring te chuan an hrethiam ma khop mai chuta tang chuan sikle sa in thla khun turte an soilok thei thina thlai chin hunte ramsa an pem dar hunte an hretheya Hunbi chhiarna beratan an mangta ni kumsang hi som pathum khan British archaeologist ten khawvela kalendar upaber an chhuak ni in anin soya Scotland a Warrenfield a lungphun som pani chimchak hoi zong in an tlara hei hi archaeologist te chuan ni le thla chet dan zul zuya Hunbi chhiarna na an manani anti he kalendar Scotland ami hi kumsing khat borvel ni to in an soya chuti ani chuan sangkha zakwa somsari pariata an hmu chhuah Stonehenge a in aletin opazok don tina ani Stonehenge hi chu kan hrelar zoka akuala lungan din tlartir England ami kha solstice nena in miltura an din tho ani a solstice chu kumkhata ni reiber ni lalmanga nu lom roi ni le ni toy ber ni te hi an ni amairo chu heng hi lungrem manga ni le thla an chhiarna ani maya omzenei taka Hunbi chhiarna mang masa kan thriat thei chu Turkey a Göbekli Tepe antia archaeologist ten Hunbi chhiarna lunga ker an lai chuak kha ani a kalendar upaber nia soi ani bok kumsing khat sang thum vel zeta upa ni in an soi Sumerians ho khan BC sang ni za vela khan kalendar an nei to boka anni ba ka hian Babylon ho kha kalendar nei masa anni an khopui masa ur khua le an khopui dang uma a khan hluma siam tableta an thilzi atangin thlachhiarna hming hrang an nei to ti kan hretheya tichuan kumzabi somni pakhatna BC a an ram op tu lal sulgi khan khang an Hunbi chhiarna hrang khalak khomin uma kalendar siama chuta chuan kumkhata thlasom pahnih a awma kumlina thlasom pathum awm thung chu Babylon kalendar an siam tak in nga na ber ani zuita ani anni ba ka hian Egypt ho kha kalendar nei masa ni a BC sang thum bor vela khan Egypt ho chuan kum chhiarna an boipui tran to a an ngai poimo ber po kumtina nai lui len hun kha ani chu tuna kan kalendar man lai anga chut chuan May le August thla in kara ani a heng thla ta hian Ethiopia hun sang lama tang local fur pui thleng thina nai lui ron tlian thina ni nai lui alen hun lai be chanin an Hunbi po hun thuma an then chumi mang chuan tui khwa an sa hun turte thlai chi an thlak hun turte an chut thei thina ni Old Kingdom an ti hun lai pyramid an sak hun lai kha chuan Egypt ho khan kalendar mumal tak an nei to RCN tak pakhat serious anti be chana an siam ani a chuta chuan thlasom pahnih a oma ni som thum theu an neia atopa ninga an bela kumkhata ni zathum somruk panga an nei Egypt ho khan astronomy an hriat chian ema wangin a hnu zela kalendar lo chuak ho poin in nga na bera an mangchun zom ta zelani amairo chu leap year kha an la mer hriat velo wangin hunin her zela an thlaming le an ming putchan ain mil lo hret zela chu mai alani lova lein ni a hel hun chung dik tak hi man dik har hle maya minute rei lo te chuang bang kha
kumza te alo vei chuan Hunbi chhiarna atidang lam dor theya chuti ani chuan sikle sa thlen hun le kalendar ain mil lo ta thina ni BC zasari somthum pariata romlal ram alo indin me kha chuan Hunbi chhiardan chi hrang chhuak nual to a lungrem kwalte lunga thuziap te ni le thla be chana an siam te a om fur to amai ro chu du thu an sam lova an Hunbi chhiarna le an thlaming ain mil lo chho hret zela huna vei dewin siam that angai pha thina ni ti chuan romdin tu Romulus Khan kalendar siam na abuat saya Roman kalendar anti chu alo chuak ta ni an kalendar masabera chuan kum khata thlaso ma oma ni zathum pali chi awm bok abak ni somruk pakhat le darka ruk khachu an chiar tel lo top mayani classic hun lai an chiar tel lo ani chu ma se Roman kalendar masaber chu kalendar lo om to te ai chuan a rintlak to khop maya atira chuan thlachet vel dan be chana an siam lunar kalendar ani a thlakhata ni somni pakua le achan ve om angin an chutani hun local zela Roman Republic alo pianga chu chuan Hunbi chhiardan en that du na aron hring chuak le a rom ho chuan Greek hovin kalendar an siam be chanin an siam le ta a Greek ho khan kum khata thlasom pahni om kha ni somni pakua le ni somthum a in chokin an nei tira rom ho ero kha chuan chu siam remin thlathum na thlanga na thlasari na le thlasom na kha ni somthum pakhat an nei tira adang zongin ni somni pakua an nei leap year an mang to a February thla a ni somni pariat an da a leap year a ni somni pakua amai ro chu kum khata ni zathum somnga panga chi an chhiar awang khan kum zabi khatna BC a kha chuan Roman kalendar an siam that po chu abuai chuar le hle to maya lunar kalendar hmanga an chutin kum khata ni zathum somnga panga awma chu solar kalendar a in ni som le darka rukin na tlem zoka asiam remnan akar laka ni somni pasari emo ni riat emo omna thla an bel ringot mai thina ni atopa chuan BC somli paruk khan Julius Caesar khan Roman kalendar siam tha in Hunbi chhiardan thar aron ti chuak ta a khati hun lai kha chuan Roman kalendar kha solar kalendar a in thathumina ma to a Caesar chuan Alexandrian astronomer Sosigen sakha kalendar siam rem turin atitani Egypt ho kalendar zulzuin kum khata ni zathum somruk panga le darka ruk omin thlasom pahnia athenta a leap year kan ti kha an mangchun zom tabok thlakhata ni somthum emo thum khat emo an oma February chuan ni somni pariat anaya leap year a ni somni pakua anei thung leap year kuma hi chuan February thla a ni somni pathum kha voi ni a oma ni somni pakua a om ngai lo thung BC somli panga khan solar kalendar ne na siam remnan Julius Caesar khan ni ada bela khamikum khan kum khata ni zali somli panga a om a kalendar kha hriat thiam harsat ema wangin kha kum kha year of confusion ti in an soithin an Hunbi chhiardana an buaina le politics a an buaina a in rol bok nen akum leya Caesar chu ti hlum anita a aya atupa Octaviana aron lala kalendar siam na chu ron chunzomin a hminga Julian kalendar atitani Julian kalendar chu minol puin an hriat thiam lo wang khan BC pariat thleng khan an hmang mu mal talo amai ro chu hunavei zela zoin a hmang tu an pung hret zela mantlang lon ber ani zuita ni Julian kalendar chu thathokhat viau ma se du thu asam tok lova kum khata ni zathum somruk panga point pahni panga om anga an chut lai khan ni zathum somruk panga point pahni pali pahni ani ti mu chua ani a ain thlauna hi kum khata minute som pakhat le second li ani ain thlauna hi minute tlem te ni ma se kum zali avei meu chuan ni thum ngot alawin bel khom mana kalendar atidang lam theita ani kum zabi pariatna khan English monk Saint Bede Khan chu aron hu chuaka anhuwa Roger Bacon te Dante te khan anron soi chun zom le a Julian kalendar an man mek chu siam thatanga yani anti hetia ni ain son hret hi Kaushan Khan angai poimo hle maya achan berpo iswa thole ni Easter kha
kum khata chhun le zan a in rual ni equinox an tih hnuwa thlabial zan atanga pathian ni hmasabera an lom thina amai ro chu kum khata minute som pakhat le second lia a in her hret hreta ga khan kum zabi som parukna kha chuan Easter le equinox chu a in persan ta hle maya ni som velin equinox chu a thleng hmasata ani kum sang khat zanga somli panga khan calendar siam that na chu an tranta a Council of Trent khan Pop Paul pathum na kha calendar siam rem turin ruata in khom pui an nei masak ber edi zathum somni panga a naisia in khom pui laya equinox mila Easter an lom ang kha ani le theinan calendar chu siam rem an du a chu mai ba ka Easter le equinox chu a hnu zela in persan to lo nan Hunbi chiar dan nget nei an du ani chumi siam rem chu a hau tak hle maya kum sang khat zanga somsari pasari khan siam thatura an ruat te chuan mathematician hrang an ron kuala Italian doctor le astronomer ni bok Aloysius Lilius arot na chu an pomta ani chuan kum somli chung leap year man hri lo phot arota Easter le equinox ni som lai alo in thlau to chu in murem phot se adu wangani chumi hnuwa chuan a in thlak danglam to lo nana rotna aneya kumlina apianga ni khat bel ringot lovin leap year chu dan thar aron duanga leap year kum tur kha za ina sem thei chuan zali ina sem thei bokem ti an en le photanga chuta a sem thei chawin leap year an mangang ti ani entirnan kum sang kha zaruk chu leap year kum tur ani a za ina sem theya zali ina sem thei boka leap year ani ang sang kha zasari te sang kha zariat te sang kha zakwa te chu za ina sem theya ma se zali ina sem thei lo wangin leap year ani lowang heti ani chuan kum zalia leap day somkwa pasari awmanga ti chuan kum khatani omzat chu ni zathum somruk panga point pahni pali pahni panga alo ni to ang hetianga anti chuan calendar chu ain her dik thei to don ani calendar thar chu Gregorian calendar ti ani a October ni som panga sang kha zanga somriat pahni zirtop ni khan Gregory som pathum na kha po pani line an mang tranta a amani chi kha Julian calendar ang chuan October ni li ninga ni ani calendar thar chu Spain in an mang ve ngala anhuwa Portugal France Poland Italy le Catholic Low Countries anti te baka Luxembourg ten an mang zui ve ta bok Protestant kaushan omnaram khan an mang loklom lova Rome ne na in nim nai le an du lo ani mana Britain in sang khat zasari somnga pahnia an mang chawa Greece in sang khat zakwa somni pathuma Turkey phei chuan sang khat zakwa somni paruk khan an mang ve ta chau ani Gregorian calendar hi a thato hle maya Julian calendar a kumza somni pariat apianga ni khat heu thin kha kum sang thum som thuma ni khat chi in a heu to don ani kum zabi som pakwana khan English mathematician Sir John Herschel khan calendar chu adik le zualnan sangli ina sem thaya piang leap year a manglo turin arota pomsak ani talo Gregorian calendar hi chu siam that mai ngai to lo tur ani a amai ro chu khawvel ramzong zongin tun thlengin an mang vek lem lo abikin orthodox ko chanten Julian calendar an lamang tlang puya an calendar mil hian Kristian Hunbi hrang te po an lalom thin ma se khawvel ramzong zong za somkua panga zinga ram panga ti lo chuan Gregorian calendar hi kan mang vekani Hunbi chhiarna felfai tak mai kan nei hi Kristian hmasate thawhrah ani a Hunbi nei tu be chana manga calendar lo piang hi ain me hle khawvel mi zong ama ring lo te po in angtlanga Hunbi chhiarna na kan man thei tur calendar rintlak takle bel chian dol tak mai kan nei ta hi pathian in ami te manga ahna tho ro pui tak ani lalpa nang chu chuan zong chena kan omna ini thin tlang te pian ma a leilung le khawvel idin ma po khan chatuan thleng po in nang chu pathian ini kan dam chung ni te chiar dan tur minzir tirang che fin na thin lung kan nei pha hial na turin